Sairang naupang kum limi in a thian chhan nan a nunna a chan. October ni 14, 2023, Inrinni chawhnu lam dar hnih vel khan Leo Lalchhuanmawia kum li son of R Zoramchhani leh Jerome Vanlalhlua kum li son of Vanlalsiaka an thenawm bul hnaia swimming pool ah chisualin tuiah an tla dun a. Vanneih thlak takin Jerome-a zawk hi a nunna chhan hman niin Leo Lalchhuanmawia erawh chhan hman a ni ta lo a ni. Leo leh Jerome-a te hi inthenawm, thian dun inkawm ngeih tak an ni a, an chetsual ni pawh hian inkawm dunin ni danga an kal ngai vak lohna an thenawm mai a awm picnic cottage pakhatah an kal dun a, swimming pool ah tla dunin an chanchin ngaihventu an chhungten an va hmuh chuan Leo chu tuiah a lo pil tawh a, Jerome-a erawh tuiah lo langin hmuh a ni a, tui atanga lak chhuah an nih hnuah C_P_R te pe a, Sairang damdawi in panpui niin Jerome-a zawk chu a nunna chhan a ni ta a ni. Vanduai thlak takin Leo leh Jerome-a te thian dun tui tlak lai hi mita hmutu an awm lo va, a dam chhuak zawk Jerome-a hi nikhua a lo hriat hnuah an chetsual dan te zawh niin naupang pual pool-ah an cheng dun hmasa a, chumi hnuah a bul hnaia pool lian zawk sira an kal laiin a te zawk Jerome-a chu pool lian zawkah a tawlh thla lut palh a, chu chu Leo hian chhan tumin pool lianah chuan a lut ve nghal a, an pahnih chuan tuiah an tla dun ta a ni. Lak chhuah an nih veleh Sairang damdawi in panpui nghal an ni a, Jerome-a chu oxygen te pe in chhan chhuah a ni a, Leo-a erawh a nunna chhan theih a ni ta lo a ni. Leo Lalchhuanmawia hi nimin ni 15, October 2023 khan Sairang thlanmual number one-ah vui liam a ni. Khawhar chhungte kan tawrhpui tak zet a, chutih rual chuan thian chhan thih ngam naupang te kum li mi hetiang mi hi vang tak an ni a, a khawngaihthlak rual rualin a chhuanawm tak zet a ni.